ole rai khui bom hi hei good jumper an ti kha alo khat deuh to a ingan thria a kan en chinanga chuanin honi jumper tura a chhawng kan ti ang kha kan chuang tho don ni kan lo check chinang enge a zu lak ol sama a zu a chak dan tura kha kan ngai tu a chu nia kan han tum ber kan lak chan ani a tinge laka hun to em da hun to em ti kha en don ni hong chinanga noi a frame hi frame nga kan dang chi khani o ti khun le an ni ai oi lu tu ka lam dana chun frame ku panga ania ku an siam ve to a chuang chon kan chuang don ani hei ti hian December tla han kan la du lova kan lak chuna chunga chuan thei don si lo kan zu a tin lak po kan na ri don lo ni hi honi chambar tura an chuang le chin don ni ti hi he bom chhawng nuai zo khani a chhawng chung zok tur kan vu don ona an lo en tiu china ne dim deuh khan hu ti khon ni ta hi honi chambar tur ni a frame hi tin kan da le don ta ni hei ti hi wax extractor ti vel ha kan nei ve chi alo wang tin kan da top don ni hin tiang ta hian thar ten lo siam lenga ta hi zona zu hlang kan la to do an huai khu kan khoi cha to don mi alo ni ta ra zu hlang an danga chu a zu hlang kha kan la char tonga hi kuta sor lo khola sor kha a thar ti chhelowa a khoi zu rang ta kan lak zel thina kan ngai tu a tiang han siam ani ve ni chu han siam ve chin ni chu tian an lo kai mai tura ngai la kan kutte hi bal deuh hleka voin chu na kan thok na sa a hun to kan thita vain kan vat che ka ti hian kan vat hi ni ti hian kan lo chuang ta ni a hian a chunga hian engemaw sarang emaw le kha chiam kan danga chuan kan chin le mak don ni kan khunga kan chin le don ni thi atam ve ra utuka voin chu a tho her maya rem takin chin te a lo lu ngai tur ngai la an kai ngai tur ngai la kina
March April May chho vela chuanin an lo khat ve ul to thura khan ngai ni tiang hi bom ni dan chu lo ni ta ni hi bom noi zo kan ti gu chambar ni a chung zo ki honi chambar tu kha ni bom a size te kan ti te do kan modi vela tiang vel chung kan siam te sin sei vela he chung po hi hi mong hian lai hi bo lum tuk tu chunan le noi tang ngor ngora achunga chhowa han siam ai khan tarang hian an chu du takin tin kan siam bokani ti hian siam an chu na tur khi alal chu hi kan phal lo hrim hrim ani king vel ha kan han ti dan vel han en chin na vel ani engen an don kan thelo ti hian rem takin